Wap zau chanila kan lo lo ma che Sailo Nopui zan ina atop na tur kan lo thleng le ta a hele khabu Ziaktu pu Sawmkima athon thu zia chiarmin phalsaka wang hian achunga kan lom mani ti kha kan soinon le du a tin min lo ngai thak sak tu te zong chunga kan loma like share le comment te thanem ngai takin min lo pek saka in zawaya chunga hian kan lom tak zet ani Sailo Nopui bung somthum parukna le thum sari na atop na tur Chhiartu nang reipo an chui ma chuan roching hung bula lian chinga lo let reng chu an mutamaya rongura chuan rang takina han pan nai thuaya lian chinga chu thisen hlir hian alo bo thi zui maya ruala le sema po chu an lo thleng ve ngal thuaya ruala chuan ahnuka omle omlo chu a han dek thuaya ahnuk chu lo la om fai ani ti asia a meicher enga chuan lian chinga taksa chu a han bel chian deuh hnu chuan sase na hnu ma ani ti chu chiang takin a hriat theya amal pui bor vel le adar vela chuan sase na hnu ma hi alo kak thler wa maya rongura le ruala chuan an thei ang chuan an han boi som du na chuti lai chuan sema chuan an thian dang te chu punin alo aw ve boka karlova chuan chulai hmun chu an ron pan khom ta trak hloma lian chinga hliam tor dana tang chuan sapui se na hnu ma ani ti chu hairual ani lova chu wangin film khur taka chet lak angai don ani ti chu an shetlang hlom veka chuta tanga hlalutuk a po ala omdon lawani ti te po chu arin thei ngala valupa chong hlira le tlangwal enge mozat an ron thlen khom hnu chuan azon na tur hlang te chu an han buat sai ngal ruma reilote a chuan an pe fel ngal thuaya in lampana zon hong tur chuan an intin tua ta ngala azon na tur hlanga chuan lian chinga chu an han da a ti chuan tlangwal then khat chuan an han zon ta a zan thil te ni boka wangin du angin akal chakpui theilo hle maya then khatin me cherkengin an kalna tur kong an lo ena then khati ro chuan an silai te an lo in ken sak hlom boka chutiang chuan an thei anga in pe zon chung chuan in lampan chuan lian chinga chu an zon hota a valupa chong hlira chuan eng ang takin nge sapui nen hian an intona an in be chun zom tak zel dan chunyang eng po chuni sela helai hnaya sapui ko ham chu kan kolmek chu ani phot si a kan thei to pa kan film khurtlan chu angai don ani hi a han ti pau bawa ruala po chuan ni han sha chian dewa chak omngot mai ke karin dan chuan thloma atang hian lian chinga hian sathom hi sia in wawa khan ave lut anga khulai hmuna khan an in tong ta ngal mai ani kan ring deuh ngot mai asin alo ti ve boka ke karin dan chuan lian chinga khan an waw shul vela khan sathang eng emo kam tumin a han en thli thlai vel anga chuti lai tak chuan sapui thom hi sia in waw chunga hian a chui lut anga eng tinemo che swal zuin sapui chuan alo chinglet ta hlau ani nge yang lian chinga hi pachak tak le ram wachal ve takani a atwar chel em mai boxi a engtine motak chet swalna ane yaningat mai dola chuan alo ti ve boka chutianga an ngai dan sang an han soivel te chu rongura chuan ngun takin alo ngai thlave kara engma phei chu asoi chuak ve lem lawa aril ruwa ero chuan chutia mishing meu lo be tu sapui chu han be let ve chu achak hle maya a thei anga in pe zon chung zel chuan lian chinga chu in lampan chuan an zon ta zela khovar ar khwang po hriat tur om thlai chan to ti a chuan kho chung chu an lut fel ta sha ma lian chinga te ina chuan pachen khat hian lian chinga nu pui rengi chu an lo men puya
an fati ero chu khum ai lama chuan an lo mu hilbam hloma chuti lai tak chuan lian chinga chu tlangwal tlom ngai te chuan in chunga chuan an ron zon lut ta hlol maya lian chinga chu khumpuya chuan an han mutira a hmela tang reng po chuan a chaw hle ani ti chu hriat theya ama ero chu amare ro thatakin hmu tura la om hlawa anu pui rengi le in ngak pa ho hne na chuan wal upa chong hlira chuan an hmu dan le an hmu na mun ma vel te chu a han soi zung zunga sapui nen an in be ni nge ya alan thu te chu a han soi zui boka chutianga lian chinga to swal to dan in lo ngak pa hovin an han chiat chuan makanti in an thin rim hlom hle maya mishing be mang sapuyan kolani ngat chuan chulai vela lo nei tam takte chuan a thlamwan omlo hle donani ti chu an shetlang ngal veka khonbol upa khwala po chuan hetianga kan khwa in sapui sang kan koltak sia chuan film khur taka chetlak angai chodonani hi he sapui hi kan da thatwat lo phei chuan midang chunga polaron chuan zel lawang ti po soi thei talave chu wangin engtine mo kongjong tala ma kan lak po angai donani hi a hanti a chu chu tlangwal ho zong zong le midang om ho zong zong te ngai dan po ani a lian chinga chu khumpui lama chuan anu pui rengi le midang pathum vel chuan an om chila an the ang chuan an han boy soma a hliam tor chuna atile ani ti a hmela tang ringot po chuan a hriat theya a then le chok chok china chol haldang char ti hnon nana thingpui sen hang te an han in zo fel nu chuan wal upa chong hlira chuan a thiam tokin lom thu a han choi char chara ti chuan tlangwal ho chumu chol turin zolbuk lam an pan ta sang sang hloma ruala rongura le sema ero chu wal upa chong hlira ho chuan lian chinga hliam pui tuar chu an om pui zui ta zela lian chinga hliam chu an thei ang tokin khaw shui shwal mang chuan an han thui pinga sashiak le inching dum chopol chuan han tat lem luam boka chu chula po fain an bel nana puanin an tuam nan ta ani chutianga nungdam a apasal lian chinga ina an ron ho thlen pui theya wang chuan rengi chu alom ema ti thei eng ma nei lo ma sela alom ema wang chuan amit tui chu aron parol le cheu mai china aril ru chung ril taka ero chuan rengi hian apasal hi nungdama a hmu zo le po alo be seingam chia to lo zo kani reilo te a chuan jing khwa po alo war chun zom ngal tamai boka nu chen khat le pa chen khat te chu lian chinga chanchin ngai changin an ron lut ta khat hloma artui te po an ron hum lut fir fer hloma chu ta rongura te chian ho po chu in lampan ho zai an rel ve ta a ronguran in avatlen phe chuan pukap lian te chung chu an lo tho kim thap to a rongura mel an han mu chuan an ril ru pu a ha dam song song maya siam boi chuan ngura pulian chinga chu tha em sapui nen an lo in be anyang chu mo oi ke zong a hliam chu na om e mai ka ti alo ti sau sawa piwan pui po chuan ke po ka vakan ve ange siam boi tikhan rong lo bola kan lo ho thwayang kan artui pum nga hi kan hum phei ve du da mai mayange ngura tikhan lo mu chol to khai in chaw om ve nen chuan a han ti a an pa ka bliana po chuan ni in tlaiwar thak mai boxi a chaw thak viau ta ve ang tikhan lo in hno puarla lo chol ha dam te khai anu nen hian chingpuya chu kan vakan ve ange siam boi kan kale o ti pa chuan lian chinga te in lampan chuan an in zui chuak ta a ole vakal vero u tui de win tuk chuan kalo re lange lo hong har lu tuk lo ula o ka pa siam boi chuan han ti zuya rongura po chuan a hliam so anavia weti mai lova chuan angai to om lu tuk em lawang chumo ma se ngai o chawle tur chuan hun rei tak zong amamo chawve don ani so alo ti ve a siam boi chuan rongura hne na chuan ni zanin chuak ta kha ka ngai to lutuk chewa mutpo kamu hil thei reng reng hleinem zan thim hnuaya sapui te hian alo beyang cheu ti mol kha ka hlau pui chewa
ma sedam taka in lo hong le thei chu alom omngot mai a han ti a rongu rapo chuan ngai to om kan di hlei nem le tlangwal kan nia lom heidam takin kan lo kir le to reng hi thamuang takin om ro khai a han ti fiam thu ve boka rongu ra chuan aril ru chung ril taka chuan chu sapui sang lian ching alo beya liam pui lo tor tir tu nge mai chu han be let ve a chak ril ru hle a chutianga mihring chunga chuan a poi sak lo ngat phei chuan midang tan po ala chim omin ala chi bayom chhoviao don ani ti te chu angai to a hunrem chang ma sabera chu sapui sang chu ka phlum ngei tura ram chwa chu atumril rutarana ti chuan siam boin ain bwal na tur tu elo bot sai sak fel mang chuan rongu ra chu a han in tleu fai ta phora chuta akhuma chuan han lu zala karlova chuan tui tak main amu hil ta bora rongu ra chuan amu manga chuan chong nei sang hi alo mu a chong nei sang i chuan mel hlim tak chung hian alo nui sen sena rongur kha ke pui kha zukram ngo atanga ron tlan bawani kha hun enge motilai chang khan a hel tatlat maya a boy puyom chhauta zel ani hi idu phot chuan ilo ka phlum dai donia tin tu na inula ton mek ingai tu aveng veng fo chin kha chhuat nya suang che a hmangai lutuk che ania nula thatak ila tong don ani kati fo chin che khaila sherengem ke chumin lo ngai tu adu reng su ka chalut tukania aloti a rongu ra chu a har ta hlola siam boi chuan nui ver chung hian iwa mu hil tui om em ve o tuk chuan ka pe fel to e ti ro lem i ei to angle aloti wara sapuin lian chinga ase awang chuan chulai hmun vel chu mitin mai chuan an chi ta viau maya chu sapui chu an tong ve hlau da ang ti chu an hlau berani lian chinga soidan mang phei chuan chu sapui chu shol em mai boxi a ke pui sum sari zet tur hi ani a amit meng te reng la chu eng ma poi sak nei lo mel hi apu a sa anni emo mishing anni emo a hmu to phota piang chu se ngal du mai mel hi apu a chu wangin ram hnuai han kal le lowa han fe te reng mai chu ati chi bai om zo ta vek mai ani lian chinga ase nu hian thir deng du ase pui no shwai lai hi ase le to boka nu naw meichhia le tar chaklote mai ba ka ram hnuaya an setla te tan po a him talawani chu wangin he sapui ko ham tak mai hi changjol khotan chuan a hnok sak ta hle maya lalle upa te hial po in mutmo narmo an lo nei ta a lalpa tin chunga thupek angin tlang aw denga pa churon aw talau maya khai longai thacheu ro u khai kan lalpa thupek angin kan rama sapui lo lut ti hlum theya piang chu kan lalpan choimoi na ro pui tak a hlan dona ase pachalin ai nge dona ni kan pasal tha tu te po in lo she cheu to u khai chu tlang aw thom chu changjol kho chunga chuan a khok rai maya rongu ra po chuan alo ngai thlakar maya ama sha toglek chuan lo ngai takru keima nge in ka ka phlum don ani ati sapa tu kha chu rongu ra chuan pukab lian hne na chuan voin chu sapui ve in ka hanram wak ve ti ang karon thangrei ve deuh ani po in min lo ngai tu adu reng su ang cheu changjol ka chwa san ma nge in he sapui sang le ko ham takhi ka tukdol ma saphot don ani ati ta a kablian la po chuan ni e he kan sapui tar khoi me khi anin hlein achim om tariaw mai si a kan da thatwat chu angai don ani fim khur taka chedlak ero angai khopang hetianga sapui shol le kol hwai sar zet thi zong chuti maya hne mi an ningai lawania alo ti ve a rongu rapo chuan ni fim khur top chu ngai don ani nima sela chia le thashat na nei jok tan fam chu kan ding chang jok che kang chumo a han ti a siam boi po chuan ingai to om lawang mo ruala te tal po shwai vela tha ang a fim khur thu hla a aloti a rongu ra po chuan ni ruala hne na po ka soi to a ani po lo kalve man tak kha
ani nen kan pahni in kan han kal takange kan ngai tu om lawang a han ti chun zoma ti chuan rongu ra chu a thei ang chuan sapui ve a ramwak tur chuan a in siam zui ta ngala asilai muda chatte chu a han khoma asilai hlorap chunga ada chansa te chu phor chhuakin asilai do te chu a hol faya shiak te an noi hlar boka chutiang chuan asilai hnum hlar mai te chu tol om ya lo tur chuan han chei bol thate te a thilpoi mo dang ken tur omang zong te po chula khomin a ip te puya chuan han khung ngawa siam boi po chuan azan ria bu faile me tur ilovel te chu alo bwa sai sak ve me boka tuk chuan an ei kham nu chuan ruala po aronin pe fel dera rongura nen chuan mual pheiram lampan chuan anin zui chuak dun ta ani pasal charam wak dang te po an om ve theya wang chuan film khurviau angai don ti chu rongura chuan a hria a ama ero chu chumini taka chuan ramwak chuak tur dang an omlem ravin ruala chuan a soya engpo ni sela a film khur thei ang bera chet lak tum chuan malam chu an panle ta zela karlova mual phei zau chu an thleng chu ni tamaya chuti lai chuan ral le lama si on thom ni om tak chu an shetamaya film khur tak chuan an han ngai thla chianga senator orol nge mai chu ni in an sheta an be se aya ma in chu sapui ko ham tak mai chu an tong fu don ni po in an sheta ngala chu thom an shat na lam chu a film khur le achak thei ang ber chuan an pan ta sau sawa reilote a chuan sapui chet na lai mun bul hnai ni om tak chu an thleng ta thuaya film khur tak chung chuan an han ve hnai shawa sathang rim dang lam tak ti chu an she thei ta boka nakin a chuan nim han che deu lai chu rongu ra chuan a mu thei ta a ngun thluk taka an thlir wang chuan chulaya chuan chu sapui chuan asase chu alo hnuk che ani ti chu a sheta a film khur takin apan hnai ta shawa a hnunga chuan ruala po chuan aron zui vezel boka chulai mun chu an hnai ta viau mai ti a chuan rongura chuan thingbuk te reuh te troi deu lar phena chuan tran mun siam remin asilai chu a han lek ko ta a ngun taka en chung chuan asilai chu tin ta wang maya arin lok ange mai chuan ke puishol zet thian asetwai se chu alo hap chat maya achang le alo hnuk ti boka atana hlo oman omle omlo thli thlai ni nge tur hian a han hoile wal thin boka chutianga aron hoi chuak chaldo remlai taka omlai chuan rongura silai chu puak rita dur maya ruam a chuan a khok tarum ruma chu ke puishol zet mai chu a on tarwa maya a thin rim le na tuar orol chu arap thlak tak zet mai chuta a ching noka chuti lai chuan ruala silai chu ron puak ri ve ta thuai poka chuta zet zong chu ke puishol eltiang mai chu a op ta suai maya a keshol tak mai te chu aleng ora chezui tur om talo chuan azal ta dera rongura le ruala chuan chu ke puilet hwal mai chu an pan ta thuaya abulan thlen meu chuan alo shol nangyang mai sum sari zet tur hi alo ni a an han bel chian chuan rongura silai mu chuan a chaldar taka alo ver sor maya ruala silai mulu na po chu abeng bula chia hian alo ko sor boka chung silai mulu na atang chuan thisen khar tak thatak mai hi aron luang chuak ngo a abul loka chuan asepatwai se hlum po chu ashok le malbul vel heksen huam chung hian alo let reng boka asilai puak ri thom sha in mual phei zaw vela fe pachen khatle tlangwal chen khatte chu an ron tlan khoma ke puishol zet lo let reng mai le abula asepatwai se lo let bam te chu an mu chuan mak an ti hlom hle a churam vel tiral muang lo tu le hlau thong renga siam tu lian chinga po liam pui twara soi satu le an se vul du lai se hlum tu
ronguran aka hlum sakta ka wangin an thohwai hloma ti chuan hlotling takin rongura le ruala te thian dun ram chuak chu an hota a changjol khomi puite tiral chi tu le an se du lai se hlum sak thin tu ke puishol chi bai takmai ronguran aka hlum ta ka wang chuan changjol khomi puite chu an lomin an thla amuang ta siai maya lalpa tin chunga lo tiam lok to ange in rongura chu choi moina an hlana lalpa chuan asial pachalin ai sak ta nge a chumini chuan ni lengin hlim takin hunan manga tlailama roi che in apuya noin an lam hut mai ni chutiang bokin ruala po chuan tu sakna tin reng adong ve boka chutianga hun lim tak an man zo a ni te alo liam le hnu chuan rongura po in changjol khwa a ati tur ang te ti zo khata in nga in zong bwal khwa a in le lo nu le pa chen le rual te omna lam a ho to tur chuan a in buat sai ta a asilai po in lama tung thato tur chuan thutluk na chu asiam ta ani kabliane te chung chuan rongura na hosan mai tur chu an ui tak zeta fapa ang maya an ngai le an chung ko har sat na zong dom kan sak tu ani a ma se han ui be rual la ani bok si lo kabliana shi sel na po alo tha chau ve ta boka an mabak lo lam na tho tur la om chun te po han eng to wak tham la ani to heklo rongura chan chate abik takin ruala le sematengat phei chuan an chan pa in zong bwal kholama a hosan to tur chu an she thiam lo ang reng hle maya an du thu sama chuan changzola hian an dam chungin hun man za chu an du dan ber le an chak berani ama ero chu rongura tan chuan changjol khwa chu a khokhet le alunga na tur mun ani hau box silo chumi an sha te ro chuan ui takle in thalhel ton tak chunga an in chen tho chu achul don ta ani chung zong zinga chuan siam boi ber mai chuan rongura na hosan tur chu she thiam lovin she ati tak zeta ani nen phei hi chuan an lo lam na po thokdun char an ni a anin ngai na dunin an ril chung ril bera po in thalhel dun ema rongura po in siam boi hi farnu angina ena siam boi po in rongura chunu cha anga enin a hmangai em boka chutianga tun din hmuna ero in chen alo tul tak sia chuan anin kara hmangai na chi in phum chulo chiakin alo chor no chhaume ta ani rongura chuan siam boi ne na chuan engpo ni sela zong bwala chuan kawa hong photanga chunga khwanun kan chunga za anga yanga rem min ruat sak angin itan hian kalaron kirle don ani nangpo chhatakin lo in enkolla inu le pa inaw te hi lo thla tham hau su ang che o ka soi to ang khan hun re lo te a kalau kirle thwayang chu ka tiama che atita a Sailo Nopui atop ta e